office lian le zau taka chuan mipa le hmeichhe pakhat hian nuam tawl dunin an hlim hle a mipa zawk chu tu dang ni loin chu company en kol tu pa yon mo ni in nupui nei lai ani ti renga in sha to lawa a hun man pui mek po chu a secretary chelo em lin ni yi ani boka an hlim dunin midang reng an ngai lawa chuti lai chuan Mr. Yi Nupui Mrs. Yi Nita Shenjiani chuan a pasal du tak chu lunch peturin company ya aron pen lut ve meka elevator chu mangin a pasal office lama chuan akal chho ngal receptionist lama ding nula ho chuan rang takin inchung lam sha tir turin an phone an la thwai boka Mrs. Yi chuan a pasal office kongka chu hong ropin a chhunga chuan makti mel takin alo mel ve nga la alo tompui mek abial nu nen chuan an lawin siam chaman vek chu ni in secretary liu po dokan hnuaya chuan abiru ran mai Mr. Yi yon mo chuan anupui chu dwa takalo chhon ngalin a lunch petura a local te chu ngai tu om tak hian midang tir mai to tura ti in a ha a phal lo zia te alo shila khovela pasal chaber ang chuan lem chu changin dokan hnuai lama changa anula kopla yin chim om taka anupui mu lo lama aron zu te chuan phu zokin rang takin an siam rema secretary lin la chuan nuamalo ti phiana a chengei om ve khop mai yan mo po chuan rang takin anupui chu kalbauti rangai ti sha in atan thil surprise tur anei thu shilin restaurant lar tak pakhata chuan tlai lam hun man pui turin a soma Jani chuan engthil nge ti in zot ma se surprise ani mewa wangin a soilang du bik lawa Jani po chuan a chwa san ve ta mai bok Nupui chhuak fel chia tia chuan a secretary churon chhuak zuin a thutna chuan anam thu noka thlem na te nom taka chuan tlulutin an bo rak hi padang le to hle Mrs. a ho to emo anti chu kongkabula chuan ril runa le thin rim in humru ngotin alauding khur renga a pasal a mangai em le ama po mangai em tu niya angain chutia te nom taka a phasan tamai chu om ngai na po a sheme ulawa engtik lain nge alaka a mangai na te kha an bo zo tak ti zo tin a thin lung na zia chu engchong ma hian a soifia thei ho lawange kin swang chu phone na bezuin atna an som na chu thachan ve nuwa a tho tur thu a shela a visa vel engkim lo boy pui turin a shil tabok zanna hunan man turatan chuan a pasalin alo ba sailok ang che in thomna dora chuan kormoi le man to tak alo ba saya a phei khok ringot po chu suma chantir chuan mi tam tak thakhat lo a in a le tam takin a man to zok a thom nu hak tir tu te chuan fakhle ma se jani hlimna ero chung sum le pai le ro puina te chuan a lei thei hau si lawa pon lama halpo halmoi tak takaron chwa phei chuan dora thok te chuan chung halpo te chu Mr. Yi yan Mrs. Yi tan kumtin apian chama pianga a hal sakchin thu soin Mr. Yi chu pasal chataka ngain an fakhle a chu mai nilo anupui tan chuan akal hial pe phal tu lo ni bok nen an fakhle chung te ero jani tan chuan natna thlen tu mai an ni to a pasal le a meinu parking lota hunan mangdun a mu masak ber te ngai to kirin a thin lung chu a room wonga a mitui po adang thei me ulawa a pasalin na sataka yan mo a hote a soi saktir lai te ngai to le tin Mr. Zhao chung kwanen ani nei na tur aron ti boy wanga ni a thisen chhuak khop hialin soi sama se yan mo chu adin na nga ya ngeta ka dingin jiani a mangai thu ala soi ve fana mi hausa tak an ni to a engwang kherin nge Mr. Zhao chu nei angayang tia zot let ve hialin jani chuan chap zoi soin apa le anaw te chu yan mo soi sa to lo tur chuan alo ngen ve lom boka yan mo chuan jani mangai lo tur ra an tia ni chuan an tha phot angai tur thu hial chak chuakin Mr. Shen po chuan ti ngai na a she to bik lawe thin rim taka tlo thu in an kal san tangota rang taka jani chuan run boy som ngalin theile chuan yan mo chuan in nei puya alo som ve boka
Gianni ero atan chu tiang khopa akal chu chap zoi zoia a thulo shilin nupui tana asom na po chu anar thei ta bik lawa chung hun te ngai to kirin Gianni mi tui chu alwang nya nya ya engti ka changin nge ala ka changa a mangai na te kha an bo zo tak ti chu zot nun le in chu tiang ani tak si ya chuan chung ni som panga lo lo om tur chung ngei chuan Mr. Ye yan mo ne na chang chuan a du thulo sam ve zong zong chu lak bo saka tum khop mai e chutia mi tuitla a adin reng lai chuan mi pa pakhat hian romol ron pe in a cha chan chu shelo ma se engkim a that le vek tur thu chu a ron soya Gianni po chuan lom thu lo shilin a inthiar fi hlim ve ta ngal romol ron pe tu chu tlangwal mel thatak ni in lu cheng jaw lu group nei tu pa alo ni reng boka anaw te phone na bengalin Gianni din mun chu engtyang tak nge ani ti chui chang turin a shil ta ngal boka Gianni chu avoi khat mu na ni in alang lawa Gianni chu a pian chaman lom na tur mun a thlen chuan an lo chei moi hle a cake po yan mo chuan ro pui taka lo order sakin violet po thiam tak mai alo roi thlapa ma se eng angaro pui po ni se a hlim na an thlen zo chuang si lawa chuta yan mo a pasal ngei mai chu pangpar moi tak keng ron lutin pian cham chi bai ron buk pa in a muya a ron fo sak zawa a nupui birthday gift atan chuan tera moi tak ron ken sakin a hlu zong po million som ni lai ani Gianni mela ero hlimna mu tura om lawa a pasal chuan a mangai zia chong kam thlum tin rengin lan tir ma se mi do he tak ani ti a shat bel pha jok sau sau mai si chuta a pasal mai chana ngei chuan a phasa nem ti chu a zo tam mi a yan mo chu rang taka ama a chuan ching chi in atan chuan ani chu lelnu angmai ani thule ani chu sipai ama veng hima dam chunga mangai tu turin om takani thu ti tak zeta shilin Gianni mi tui chu alwang zoi zoya a pasal chuan a mangai em wange mo ti in duat taka kwa ngalin hun hlim om le chin chha tlak tak man tuma anin bo sai mek lai chuan a phone churon ri in Gianni shat lo deuh chuan a be ngala phone da nu chuan company lama boina a om thu soin rang taka akala ngai thu a shil ta ngala ama a hlim taka hun lo mang mai tur a shilin a kal san ta ngal Gianni chuan en zui wangin a zui ve ta ngala company lam ani chu a ring hau lawe rin angein a pasal a zui thlen na chu a mei no che na ina nge yani a dot taka in chunga anin pom lut lai chu mu in lu ve mai tu ma se a ten ema wangle a ril ronat ema wang chuan a luak pha ta hial zoka tukver parda phena changa an hlim thla chevel te chu chiang taka mu in nat da bak don le renga nei si lawa motora ain khal holai te chuan akala pek don lai ya Gianni ne na sa taka adu lo thu a shil lai te kha a she chhuaka damdo in pakhata ni in Gianni chuan akal chu apom sak thei lawa engtin nge aru le sen te lu lang ti in a chap zoi zoya yan mo ero nget tak kwa betin atel lo chuan anun thei lo thu a lo shil thunga chung a thil sha chwa te chuan torna ba khlen sak reng an nei to si lawa atu ka chuan mithiang hlimber om angzia zanga ron ho in Gianni ei tu lo ei mek chu a thil ron hon sak te chu a pe zuya a chaw dewa wanga office a arya mai thu te shilin a inthiam lo thu te aron soi khuma dot vekani ti anupuiin a sha ti a sheder si lawo hun nuam tak chu mini ya mangdun tura intiam na siam le in Gianni ero in a chawarin thu soin chol hadam zok turin alo shil ve thunga yan mo akal yam chia tia chuan Gianni chuan a ei turon hon zong zong chu bolhlo bo ma a pai ngal vek bok hun olan nei chuan yan mo wan angai nat em rising nei na muna chuan kalin chulai lo om ve an ma ni ngai sang tu te chuan anin mangai thu mo chu an soi reng china yan mo chu pasal chabera nga yin tu po mai chuan an fak vel vek ani ber in chung lama an lu nu chuan racing car pakhat ron thleng vele in nal lutuk tak mai hian secretary lini ye ngei mai chu aron chhuak ve ta zan zana chulai hmun lo om ve te chuan tunge ti in a chhiat lo em awang chuan mit zong zong chu a chunga a fu vek ti lo thei lo ani
Gianni le yan mo te omna atak chuan vakal le ta ngalin an lo muthut chu lo meng phok ve hle in secretary lin po chuan tipal thil thuwa in tong fu ang mai chuan soin an kyanga chuan chhut mun chu arem ve ta ngala yan mo chuan lung oi lo mel ta ka lo melin a phone a phor chuak zuya Gianni nen anom la ya an ma aron in lan lo tur khan a shil lo ka nilom ni ti chu thonin secretary linero in ngatan ma alo ti lawa athla te chu sexy takala in yan mo chu a thon vela yan mo chuan Gianni chu ngai sak mel tak hian tui in tur alak sak tur thu shilin akal san le ta ngala yan mo kal son no chuan Gianni sok chuan be masa in racing te alo ngai na ve reng ani mo ti in a zota ani chuan amma a angai nat lo thu le a pasal wang chawa angai nat ve thu chu alo shile ye ero in zam lo tak hian abial pa in angai na thu le chu raising chat po chu apek thu a shil tamaya Gianni chu ameng ko ka raising chaka pe ti a shat na chuan na satakin atin na zwal bok yan mo po lo thlengin Gianni zo na lo zo ngal mai chu atum yi chuan lo biak khalin alo ti top deuh maka Gianni chu angai ne bruve hle a yan mo nin anin kar a nge wa theinan da bo thwai thwa ya du ani Gianni chuan thok la hokin yan mo ne na chuan yi bial pa chu a sheve emti azota yan mo chuan a shat lo thu lo shil ngal chuta yi chuan mi mu lo lama a ke chuan yan mo chu an lem kwa le vela a phone text zuin mangchang tak hian ni zana a hun man pui wanga a chau thu le engma po ala e lo thu shilin atlang nel hle chumi nu re vak lawa chuan chulai muna na thok te chuan ei tur tui mel tak tak thahnem tak ron chopin secretary lin chu abia pa ron ti sakani thu shilin yi chu a hlim em a Gianni la in until ti dan vel chu alo hai der si lawa chutia an chut ho lai reng te chuan phone mang chuan te nom tak tak ka in texin zanlam hun an man dan tur te an soi dun vela Gianni point an om dan chu alo hai lo na sa a hwa dun zia chu na sa takani Gianni chu yi chuan racing a chuan a chau tamaya rang takin yan mo chuan lo soi fi hlim tum ma se Gianni po chuan lo chau let ve tlat tlom mai chu atum bik lawa secretary lin la chuan yan mo laka chuan tu zok chuan nge ama phu zok mu tir ve nge chu alo tum boka an tum ru dun hle chuta motor te boy pui felin in tlan sak tur chuan anin peita flag an vai thak rol chuan an phit chhuak dun ngal zoka Gianni chuan ma shwai ngalin lebel tum takin yi chuan ama nai taka aron ve boka yan mo la in line po na changin thin phudup dupin alo clear dun ve bok koi engi musa an tan nu po chuan yi chuan a lepel thei re lawa finish line an thlen don ta ka chuan te nom taka a motor chu sut sak dotin ama chu athleng masata zoka motor din dun ral chuan rang taka yan mo churon tlan lut ngalin Gianni chu a boy pui ngal wata Gianni chuan a thathu soin motor chu aron chwa san ve mek bok chuti lai chuan nui sa nga an mani lamron pan tu lin ni lam chu yan mo chuan hoin in ring lok na om hau lo chuan a maya a beng ta chwaya lini yi takpo chu a shil hai me hle Gianni ero chuan lim chan bok an chhun zom le don ti sha in ngai tak hian alo nui thunga chuta an pahni pan hnai shet hian lim chan angai to lo thu le engkim a shat vek to thu a soi ta maya yan mo chuan lo mil vatin zam lutuk dang ok lek hian engthil nge a sha ti chu alo zot ve nga thwaya a melan dan chu a khongai thlak om lek hiale Gianni chuan a kutaron vun sakin a mangai ber chu ama ani thu a sha thu alo shil ve ta hlau thunga yan mo po a tho hwai mai a nupui kut van wang pa in a maya chuan a khoi saka a mangai ber ani thu chu a shil non le ngat bok Gianni ero in a pasal lem chang thiam le tok chu alo ten hle a tu ma in a uire ang ti an ring hau lawang ti ngai to in mangai tak angin mi in an ngai vek po chu adem shan lawa chutarun uak thutin rang takin restroom lam chu apan ngala yan mo chuan zui ve ngal thwai tum ma se yi chuan lo dang vatin atan anom lawang ti in ama zokin a boy pui tur thu a shila a zui ngal bok
Gianni chu wak deuh that thatin restroom a chuan i yan mo le i te mi hmai za ho lawa anin thlem vel chu ngai to in aten zia chu soi ngai na po a shelaw chuta i ngai mai chu ron lutin Mr. Yi chu a enkol tha in a in sha empty in a ron zot vela ani ang upato le ti salam thila takpo engma phur na nei to lo chu mi patan chuan engma ani to lo thu shilin Mr. Yi tan chuan a hlut na atlem to zia a ron shil ngam vela Gianni chuan ani chuan tunge atana tlingtok ati chu ti in ama mo ti in lo zot let ve nga la yi chunui sakin a reng lo tura shilin Mr. Yi ang ten an kal san hun anga kani chuan amwal phawin na takin om tur thu te shilin a chwa sana Gianni chu a thin rim hle nangin meiche swal tak hanti tur ani bok lo nen alung oilo na lan chwa tir dan tur po chu a sha thiam thlot lo ani ber chuta apasal chu phone na bia in a omanom lo thu le a ho masak thu shilin ama chuan a ho tamaka yi po in Mr. Yi chu lo thlem ve tumin engma ti anei lo thu le engtin nge ani angin Mistress Yi te ati boy ngamang ti in alo kwa ve tlata yan mo chuan a shoka chuan re sak nokin thu oi taka a omani chuan engkim adu apyang pek tur thu a shil ni lom ni ti in chumi ni lawa a huang alo dai na sa zia chu a shila a thin rim hle bok yi ero engma ti anei lo thu le fel taka om thu in lo la tang ve fan thunga a re na a thla nu chuan a tak samoi na mang boka yan mo chu thlem zui le in uire pa po in alo nar zo le tabik lawa Gianni po in lama a ho nu chuan atle reu yan mo ne na changa adon zong zong chu khomin a zung bun thleng chuan anin hmangai na midang laka a hlan ta ka wangin kol renga tum to bik lawa jewelry dor len tak pakhata chuan tiral tumin akal tangal chu dora thok ma a chuan a thil ken te chu ada thlanga la chu pa thil jak mek ron hoi chhuakin Gianni a mu chuan a meng phok ngal hle Gianni po chu alo phu ve zoka mase ain siam rem levat ingatan ma ngai lo angina om ve tlat Mr. Lua mita ero zo na tam taka in lar zut zuta Gianni ero in shal adu thu soin Mr. Lu po in engma soi boy lawin cheka chuan ming sainin poisa chu ape tanga la Gianni chuan a hlu zong po ala chhut si lo lo ti ve bok ma se Mr. Lu ero in chhut kher ngain a shelaw amamo ang tok chu pe ka huam vek mai si Gianni kal nu chuan nula pakhat chu abula ron phein a pasalina uire san thu a ron shila Mr. Lu po chuan ril ro shi om mel takin Gianni kal liam na lam chu a thlir zui vong vonga yi yan mo ron ho chuan anupui Gianni chu atle reuh nei te a shal ti a sha thu ron soin engwanga ti nge ani ti a zot ngal panga a mela chuan a chan shat nge du ani ti a shat le bok Gianni po chuan chutia a shat ngal mai alo be se lo bok nen chan lok ngai na a shelawa re lo te ya ero mire thei tam tak news sa a mu ta chan pui ve nan a ti ani thu shilin yan mo po in a thu soi chu i he lowin alo oi nga la ama ero chu chutia nga thil pek pek ve adu ani phot chuan adu za zat aman poisa a pek thei thu shilin tlero shal kher chu arem ti cha lova abik takin anin nei zung bun a shal tak chu lo lei let le in abun tir le nga la du anei ni phot chuan ama dil zel to turin a shila anin nei zung bun ru kol thareng turin a shil thung Gianni po chuan zung bun chu alo ti tel palani thu shilin in thiam lo mel takin lem chu alo chang ve a yan mo po chuan anupui thu soi chu alo oi le thlap Gianni ero in na omdan a thil ti dan le che zia engke ma chuan aten emwang chuan wak le tha china zan lama alo ho lo wang chuan a chan te zotin yan mo chuan mel phadai hian racing na muna anran en kolin naute anei thu le an boy pui thu te soya lo phamarin a thalak te chu an mu vela Gianni ero in zan khwa a boy pui ero a ring lo a wak le a yan mo chuan ngai to mel taka omin damdoi in lama in entir pui ngal vut vut chu tum ma se a tha thu chu alo soi ve tlat
chumi nu loka yan mo chu a thian ten ron bia in ani nei na partia kalve to turin an ron soma a in lan lo bok nen an ron phut ve hle to yan mo la chuan jian nam sam lo ema wang chuan kal chu alo ti vak lowa a thian te la chuan an lo phut ve tlat bok nen yan mo po chuan jian ni mit mei chu mu in an nu pa a kal ve tur chuan thu chu an ti tlu a in nei na party na hmuna chuan yan mo le an thian te po chuan nuam an ti hle a nupui nei pa berla chuan mi pa ani to thu te a an han fiam chuan mi pa po ni se a hmangai dik tak tong turin ani nei na chuan a phuar tat lo thu soin a chong dan reng chu angai om hle a jani po in alo ten rule hle to chuta a omanom vak lo thu soin let mai du a yan mo chuan hopui tum ngal ma se jani chuan a thian te an la om vek bok nen la om ve zok tu ra shelin ama po in a ho thai thu a soya yan mo chuan a thlen ve le be tu ra shelin a chala a fo sak vong vong nu chuan jani po akal son ta pon lama a chwa nu lok chuan engi mo a thei ngila wang chuan let le in ma se thui po akal ma chuan party na hmun awa mu chuan ading chata a pasal kianga chuan a mei nu lini yi ngei moi chu nal takin alo ding fel le reng to ti chu yan mo chan te hola chuan makti na pakhat ma an nei lo ti a lang renga chumi ti fia le zwal turin infop tur chuan an han au phor zuya zak holo chuan an la infop zuye jani tan chuan a shom ngat ngat le a chumi mai po ni lo yan mo chan te ho chuan jani ang mei chhevot lu tuk kyanga chuan engtin nge a om reng thei zok ti te zo tin abula anom chang chuan she oman ti thei zia te soi chhuakin man lai mi lu tuk ti te chu an soi du dan ani a jani chu an lo mil lo hle ti a sha ta hle bok yan mo ero chuan a chan te chu mel kwal le in i hinin an chen chin chu jani beng a thleng tur ani lo ti in fia tak hian a shil non le hlom boka a chan te po chuan a thi ma chu a shelawang te lo ti in party chu an chan zuya yan mo le yi te po du tho takin an lo in fop le ngong ngonga an chetla lo thli reng tu an pui jani chuan twar thai to ngang lowin ni kho she lowin atlu ta hiala masi le de ma chuan mi pa pakhat hian lo dom man sha min chu pa chu tu dang ni lowin lu cheng jaw kha alo ni jani chu rang takin damdo ina a shwai ta ngal bok damdo in khuma chuan jani chu engma she lawa mu rengin cheng jaw chuan a kut chu a hum sak renga a ril ru tak chuan yan mo a hmangai to lawani chuan atan hun rem chang siam sak ve turin angen ngoi ngoi mai jani hi school an kalaya changdai to a she to ni in chum khat school activities tia a boy hle lain a omaron na thuta akyang vela tu ma an ombok si lo nen anat ema wang chuan che thei lowin chhuata atlu ta hiala chuta tak chuan jani hi ron langin mang ang takin aron boy puya a idea ming in siak chu lo mu chok chokin school lama doctor te ne na a shwai bak shat danga nei ta lawa chutia hun kal to ngai to ki ra jani kut von reng chunga a chut lai chuan jani chu run che chal chalin rang takin cheng jaw chuan jani kut avon na chu alo thla thwaya jani po ron har zomin ama chanpui tu cheng jaw ne na chuan a chanpui awang chuan lom thu a ron shil ve ngal cheng jaw chuan ngai to tak hian har sat na anayim ni ti lo so tin mase ami mal thil ema wang chuan jani chuan engma a soi du lawa cheng jaw bokin a hri siang din hmun a pan hle thu le a rai thu a shil ta ka chuan jani chu ameng phok le a ultrasound an tin na paper a mu le ngat phei chuan oi lo chi ngot ani lo ti she thiamin a thin lung rum ri chu a ring le zwal chutia ril ruking bai taka a thu jeng lai chuan cheng jaw chuan a kalsan to mai tur thu shilin a karte ro a pe ta thunga mamo engpo ane ni chuan a biak thei reng thu a shil nuwa a kyanga la om chu chak viang ma se thil moi ber ani lo wangin a ho sana in lama jiangi a ho nu po chuan a ril ru chu ala boy hle a engtia hanti tur nge a she thiam lawe tinge tu na kher a rai ti te chu zo tin a ril ru chu awak thui na sa hle a
hun kal to bak ngai toiletin anin nei nu loka doctor ne na chungin arai theilo tur thu an shat khan ril runa takin yan mo kha chena tumani a yan mo la chuan lo du si lawa jani la in mani in sit em in i chung ko thla kal zel tu ma anom thei don lo wangin chap zoi zo in angena fa ozia la asha chang berani box si e yan mo ero chuan nget tak lo kwa in fa ama mo lo thu le ata na khove la mi poimo berani thu shilin midang tu ma ama mo lo thu ala shilfana chung te chuan jani thinlung nem tak chu ne in yan mo ahmangai na kha apung zel mai si e yan mo office banga ron ho chuan rang takin ultrasound paper chu a hnung lama alo da thuk ru wata yan mo po chuan a nupui ngui taka chu chu ron pan watin a mel omdan adik lo ema wang chuan adam lawem ni ti so tin angai twa hle a damdoi ina in entir pui moi po tumin jani chuan a tha thu chu alo shil le fana tuite chu thli sakin apang te chu an de kwal sak vela a mela chuan angai to ve tak tak te po a anga an nula ne na po a ei thei tur sup siam sak tura a shil tur thu shilin jani po chuan a pasal mel chhalie kum tam tak alo mangai chin em chu a thlak hlel na ala kyam vek si lawa hun rem chang voi khat chia a pele mai do nem ni ti in ngai to hialin thil shil tur a nei thu chu a soya yan mo po chuan eng thil nge lo zot watin jani chuan zam mel tak hian a hnung lama a lekha ken a phor don lai tak chuan yan mo phone chu a ron rili a tu dang ni lawin secretary lin boka lo ni yan mo chuan jani shat phak lo chuan a lo wata rewak lo biak nu chuan company lama thil poimo om thu chuan lam siamin anupui chu a chwa san le nga la jani po in ril runa taka akal yam chu thirin afa chuan pa thinlung chan ve chau pe tu ama mo lo thu a in shil tam mi a atu ka chuan a thian nu kin shwang chu mu in ramdanga ana tho tur le a visa vel boy pui tur a shil kha ani a ani chuan engkim lo ti felin ni som panga adil aman zo nuwa kalmoi to tur ani a kin shwang chuan ramdanga tho dai chu a pasal pon rem ti yem ni ti chik takalo zo tin engma sheve heklo janin a mangai zia a hailo bok nen jani chuan a huna thlen huna a chan engkim ala shat vek tur thu alo shil thunga anin kalsan ta phot chuta jani ama chawa omnu chuan nal lutuk le par lutuk tak maya in chein lini yi chu aron langve ta hlola jani chu biak loka du thu zana nei hau lawa lo shilin chut mun chu arem ve ta ngal chuta arai thu le a fin fian turin ultrasound thalak aron mu tamaya jani chuan chhong angpo in alang thei to lawa i yan mo fa nge ni thu shilin tuna chuan kalsan to turin aron ti ham hama ani ang sanga ang maya vot chu mi pa te tan chuan enga tan ma atlak lo thu shilin yan mo chuan ama in ama ngai chin ani moi theya ma se tu na ama ngai zo ke ro ama ani tho te ron shil sak sakin azak ei lawa jani la chuan dam deuh hian i soi zo to em alo ti du leka a thin rim hau lo ti a mu te chuan lini yi zok chu alung oi lo hle a mi si din mun chu kalsan tur a shilin fa a o em po pe thei lo chuan a phu hau lo thu a shil le ta phiar phiara mi si ni chu atung ru hle jani la in a thin tirim tok lek hian a om chung chuan mi si ani thei don lawani mo lo ti du lekin lini yi chu a thin rim to hle a ron ben mai atume ro a ti swalta jani chuan a ku chu lo von sak chatin a thil in lai chuan a the ta thot zoka mishing zana tla cham takani thu shilin a kalsan ta mak jani in a thlen chuan thu in a mit tu lwang zoi zoya anun chu in fiam nan an hmang vek ni mai hian a hria yan mo le yi te chung chang po a than ten engkim chat po in tu man an soi langai hau lawa tu po mai chu an lam chang vek kan ni chuta lin ni yi a meinu ngei chu ala rai zuya a pasal kia nga huna man tur ni la atlem ve tel tel bok
chutia siom ti taka lo om lai chuan yan mo chu ron ho in Gianni chap chunga lo chua mu chuan ron pan vatin engwanga chap nge ani ti chu a ron zot vata amit menga chuan angai tua mel hle tu ten nge ti siom ti zotin chutianga ti tu chu tu te nge soi tur ti in atan chuan engkim tingam hial angin ron in lana Gianni chuan zirtirna apek tur chu ama ani thu shilin yan mo chu a hoi hai hle a lo thon na in arun tom ngal bok chumi nu loka a phone ron ri in lini yi lo ni mang ang pel tak hian a che swal thu le na ati zia te ron shilin an fa naw te lo peng moi tur tan thil thalo tak a thlena lo thu te aron soya yan mo chuan kal ngal moi atum Gianni chuan nget taka lo kwa betin kalsan lo turin alo ngen ve thunga ma se yan mo chu adang thei ngang lo alo let lewa tur thu soi mol mol chungin nupuiin hun shom taka paltang ve mek ti shereng chung chuan avon na kut chu a thin thlak saka a mei zok panin in chu a chwa san le a Gianni po thin lung ke chevek chuan a chap ta zoi zoi yan mo dam do in ava thlen chuan ye chu a in ti pal dan te zotin angai twa hle a Giannin a zoi ti renga shelawa kongka chang chuan thinlung na tak chunga lo thlir le rengin lini yi chuan naute chu a du lo emo ati wanga ni thu yan mo chu shilin yan mo chuan pathian hne na changa an thil pek don hlu tak ani thu soin atan apoi mo zia alo shil ve thunga yi chu ril ru han na tur engma anei lo thu soin thamang taka om tur ra hnemin akwa deuh vong vong Gianni po in anat na chu atwar hnem to boka a pasal phasan tu chu ngaidam mai mai atum to law ril ru na taka damdo in a chwa san lai chuan kar pakhat chak takaron tlan chuan ron su tamain Gianni chu tlutopin aka tangin thi sena chhuak zuya chulai hmuna lo om rem chang chengjao bok chuan lo mu fu le in rang taka boy pui ngalin angai tu em awang chuan a hlau thong hle Gianni chu damdo ina chuan ni thum lai mai engma she lawina oma chengjao chuan ompui tlatin akal san la ya alo har mai chu a hlau thin hle a ani thum ni ya chuan aron har chhuak ve tangi nge a zon na ma saber anaute chu a tha empty chu chengjao chuan chhana she hle a shom ti tak chung chuan nakina adang ala nei le thei mayang ti lo hnemin a chhana chu Gianni benga chuan a ring hle a in sum hau lawin a chap ta hlop hlopa a nei chun le zel po lak sakani le ta chu anya chengjao chuan a hmangai em chu hnemin a mi tuite chu shukul sakdu ma se Gianni chuan a sha thiam lo mai lawin a in sum sham shama Gianni chuan ama a hun thol man a du thu shilin chengjao po chuan a in thiar filim santari ama a me chewan doi ber ni hiala in nga ya a cha zoi zoi lai chuan a phone a lini yi chuan a pasal nin an thlak ron thonin a taksa moi na chu a el phangai lawang ti te an nau te lo pyang tur yan mo wan a hmangai zia te yi in chu chwa san va tur tia ron shilin ani lawa a reng ani chuan an la pe chwa don thau thau tur thu te soin ala ron be zui renga chu mai ni law motora te office ate racing na hmuna te mai ba ka anin nei za na ngei po hunan man dun thu ron shilin Gianni chu atlyak no pani ber chuta yan mo kol chu ala dong zui ala lo chiang hle yan mo po in lama zu nen nupui ni thum lai chin a sha to lo wang chuan naw te zon tirin thu thara omem ti ngai chang chuan a ril ro boy hle a pu zon a boral to bok nen Gianni kal na tur om re nga she thei bok si law chutia ril ru boy taka om lai chuan Gianni chu a ron pen lu tamai rang taka pan ngalin akwa ta thlopa khoya nge om char char ti te zotin angai to lu tuka wang chuan a thei hiala rin thu te shilin nupui chu akwa nget hle a Gianni thin lunga ero lem chan na vek ti chu a ri ring to hle thunga ma se thatak chuan a ril ru boy dewa wanga kin shuang in lama a om bawri thu te a shil maya a le peka chuan shil zel tura shilin thuthlengah chuan thut puin nupui angai to na mit meng zong zong te chu lem chan moi ni tur chuan a rap thak tak zet
an pahnia hun tholen man ve don lai takin linni yi bok chuan aron ko le a yan mo chuan ala lo zet nangin text message lama kal tura aron shilawang chuan atnya le theilawa jani po chuan company lamani chuan kalzok tura shilin zanja ei tura alo nga tur thu a shila a pasal chu thatakin a thla a chu ni chu a hun tiam chhunga ni nu hnung ber ani to a in thla nan tal zanja kil pui chu atumani mase zandar som pakhat thleng po chuan a pasal churon lan ti reng anei ta chuang lawa yan mo po linni yi kya nga hun hlim om tak mangin dar som pakhat a rik chuan a nupuiin thil ei tura alo nga tur thu a soi kha sherengin ho tum viau ma se linni yi chuan a chel tlata ani la anep zawng si lawa jani po in dar som pahni arik tak hiala chuan a hun tiam hun a zo to ti pomin a ei tur lo ba sai ve te chu bollo bo ma chuan a pai ta veka a top thleng po in a pasal chuan ngai to na tak tak nei lo ti a hre chiang to hle chumi zan chuan an nupa a anin som na zong zong thalak te a pasalin anin ngai zon la ya diary a chan china za sak thin na te chu mitui luang zoi zoi chuan a halral ta veka atu ka yan mo ho chu azam hle a anupui laka chuan a inthiam lo deuh bok nen a mu ma ho chuan a insiam remin chuan lam a siam tur po angai twa lok na sa hle a mase in chhunga lo chuan anupui chu awin mu tur mai om lawa ala tho lo nyang ti in room lam chu en thwaya mase alo om chuang lawa beijing bula an toothbrush dana a chuan a toothbrush chia om ti a mu chuan lau thong takin closet lam chu apan wata arin angein anupui thomno renga om lawa rang taka chut khom na room lama phein anupui chu bia ka tum ngala mase atlang theilawa bollo boma eitur in pai mu ta ka chuan thila ei pui lawa wangin a thin rim ri ani chu aring ta dewa mase do kana anin nei zungpun ngei mai a mu ta ka ero aril ru chu abai hle lakangin engwanga chulai hmuna athil zong zong keng si a an zong bun chu dabik nge ani ti in zo tin anupui che dan te angai twa kira an affairs nei chu a hre chhuak ta ani theyangem ti te ngai to in mase alaring phal si lawa anaw te bengalin anupui omna zong ngal turin a shil zuya pon lama a chwa ve don lai tak chuan chabi hre chhuak thutin rang dakin avala a sefa chuan an in chui zui theina tur thil a om ngei be sein phur takin a hong zui ngal mase a chunga a mu ero chu in thenna lekha ani a phu chiang hle bok chu mai ala ni lo lini yin a thon an pahnia anom dun la thlak zong zong te tel chuan alo om veka phadwa lawin anupui chuan engkim sha chuakin kalsan tumani ti chu a hre ta ngala a hlau thong hle jani tel lo chuan om thei si lo anaw te kol dong zuin Mistress chu airport a om mek thuron shilin rang takin yan mo po chu airport lampanin atlan chuak ve ta ngala yan mo chuan airport a thlin chuan jani chu kol vatin airport a om thu le shwai ho tu ra alokal thu a shila jani ero in ani nen anin zom na chu a top to thu alo shil ve ta mak yan mo chuan shom ti mel tak hian adik lo zia a sha thu soin ngai damadi la voi khat cha chance pele tur ngenin jani ero in thil dang tam taka chuan sha thiam thei ma se het yang in phasan na khir ero angai dam thei lo thu alo shil ve mak thunga yan mo chuan kalsan lo sham tura ngen ngoi ngoin atel lo chuan adam zo lo tur thu a shila jani thin lung ero a thleng phato lo ani chuan thi mai ro lo ti makin phone chu ada zui ta der yan mo beidong taka adin la chuan thlona a thlo chwa to tur thu anrun puang zuya chuta har chhuak thu tin thlona chu ti din tu ma kal moya tu ma gar thau chuan lo dang betin theipa topin anupui chu dan tum ma se atlai to lutuk tat adik lo zia shereng chung po a sha chwa ma a inthiam lo na nei ho si lo kha tuna chuan shom ti berber anga omin dangam turin hwai sen na ala nei sok te chu a fak om let ling ti mai tur ani
chutia gar thau nen an lo in po boi lai lai la chuan cheng jaw chu ron lang thu tin yan mo chu ron po ther sokin engtin nge jani chu mu tuma ala ron kal ngam ti in a nek thal to pa yan mo la chuan tunge ani lo zo tin jani ne na anin kara alo in rol ve ngot chu makati ani cheng jaw chuan jani nai to lo tu ra shilin yan mo ero chutia soi turin dikna pakhat ma anei lo thu alo soi ve thunga chuta cheng jaw chuan thin rim em hian jani chuan car accident to ka anau te hian a chan thu a shila yan mo chu ameng phok hle makti na hlirin a khata jani arai ni chuan sheve ngei tur ani ti insha in masi cheng jaw ero in a me ringot boi puin ani chuan jani ngai to na chete ma anei lo thu te damdo in shom taka omlai po a me nu in jani message manga ala ron ti boi dan zong zong chu shil phiar rin a pasal ni tlak po ani lo thu a shila yan mo chuan lo nek ve le thua yin a ril ru chu a boi veka jani mu a du na chu a sang le zwale in thiam lo na nen mai chana anin mu ni chuan ngai dam dilin jani chuan a hmangai em buk nen a ngai dam the ala be safe na ma se cheng jawe ro in ti boi to lo tur a shilin kutanin thlak zui ta chiam bok jani te thlona po a thlok chhuak zui ta yan mo chu thin rim takin lini in lampanin ina thlen chuan a shoka a rek ngal chata jani laka a thil lo ti zong zong a hre chuak to boka engtin nge a lo ti nat ngam zok ti in anupui thlawang chu a haule hle a lini ero in theile theilowin a ti ani lo thu a lo soi ve trok thunga thu oi taka om hle hle tura a shil chin anga a om lo wang mai ba ka jani thenga alo tok ngam chu a thinarim zwal em dim na chete ma anei to law chhuata a the thluk nok chuan lini ye chuan naute a tinat pal thei thu lo shilin chu chuan a thin rim na te chu a beng dai thei a be se ya ma se a te win nai law thin rim zwal so tin jani chuan a fa a chan thu le chu po ama wanga ni thu shilin an naute po chu a thi ve lo turani a ti ve thunga lini ye chuan naute chu poi soi lo ani thu so yin yan mo ta ne ro jani a tinat nia chang khan poi soi lo chu tu ma an om lo thu a lo soi ve thunga in chuang taka alo o thik chin ngei mai a maya chuan sampo na thir sa tak chuan a de sak zuya lini ye chu na ti in a ap chel chul mai chumi nu loka pon lama anaw te lo ngak reng tu te chu kawin doctor te nen anon in ring rapa lini ye naw te chu paisak turin thu chu a pe zui ta ngal gar thau chuan lini ye chu van petin yan mo chuan ti lo sham tu ra lini ye ngen na chu nung chonin doctor te chuan a thu pek ang ngei chuan naw ti tlak na dam doi chuan injection ta ngala an zo nu chuan rang takin an chwa san ta ngal bok yan mo chhuak ve mai tur chu lini ye chuan kaule in ama zok chu miswal dik taka ni thu a shil ve ta sia a alaka ron in hamtang lo ni se jani po in chu tianga tor lo tur thu te shil ve ta makin engkim bulchan tu chu ama ani thu mai ba ka jani nen chuan omdun to ngai lo turan ni thu chu a shila yan mo thin rim chuan pan nai ropin a shoka a re sakli a jani chungchang chu a ka bollo tak soi ve ngai to lo turin le in fiam na man ro te nom tak pakhat ve lek ani thu te chu a shil ta maka jani chu a zon mu ngei tur thu le angai dam lo ani chuan ama lini ye chu a tha tur thu shilin angai dam theina na lo tong trai top tur a shilin a chwa san ta ngal lini yi chuan yan mo chuan a thadu tak tak hial don ti shet hiamin rang taka a phone chu banin mani in chan him dan chu angai to ta ngala a social media account na chang chuan live in yan mo me ni thu te chu puangin chen pui na dilin mi pui laka chuan a in soi khongai thlak le a yan mo chuan ti luina mang anga apu 5 vek bok yan mo ho tur po reporter hawin lo ngakin Miss Lin live chungchang te chu an lo zot ngala assistant chaw chuan chen chin chu lo shil vatin yan mo chuan an zo na chu chan ngai a ti lem law
Message ani tan engi mutak soidu anei lawem ni ti anzo ero chuan media ma a chuan a thing thi ta ropa a thil ti swala sha thu soin jiani chuan alo envi ani chuan a ti non le to ngai don lo thu shilin a kyanga le sham turin ange na a tel lawa anun theilo zia a shil bok mipui lam lo om ve te ero in mi paten nom takani ti in an chatin reng lo in an thil ken rem chang ang suan an lo vom ve thunga news chu jani ngei po chuan lo en ve in ma se chu tim maya du tok ala tum lo a voi ni na tur ala in ba sai sau sawa racing truck lama an video footage vel chu tlang zira ni le tabok chumi nu loka jani chuan yan mo ne na changa adon a share 20% lai chu shal vekin yan mo sumbol lo tak te chu charity lama shen chung ko mingin a donate fai ta vek boka Janin share a shal thu po yan mo mai baka board of directors lam te pon lo sha in emergency takin meeting an kau nga la director sau chu an thin rim kher mai an no pa in ho boy na wanga company lam thlenga thil thleng te awang chuan an dem hle boka yan mo ero an ni laka chuan in soi fya waka tum lo company en kol tlak lo ani thu le bang tura an phut thu an soi chwa ta ka chuan ading chhuak ve ta zoka anni in bantir mai chu atum lawe I chung ko mi le sa ala ni mai ba ka jani share shal te kha ama vekin alo le let le boka tu na chuan stock tamber nei tu ani na ala ngai ringa tu man adin hmuna changa an pai theilo thu shelin file a pe zui boka a chwa san ta bok jani nen company lam nen a real ru chu a chol man lawa ni ber Jani le acha nu ken shuang te po bar pakhata in ti thoveng tu rakalin ken shuang chuan yi yan mo chu arin phak ba ka ni thu te soin jani malak da ne ro alung oi le a photok chia muwa angai jani ta ne ro anau pan la ye changa ami panei chun ani awangin mi padang nen in som na siam te hi angai to ngai reng em ti azot le khawa jani chuan aru chong mai maya lo ngai sakin ma se alo ni hau law kong kalam hoya a signal nu loka kong ka churon in hongin pangpar bornal tak nen hian lu cheng jaw chu aron pen lu ta nga la jani po lo ding zokin cheng jawa mut thut chu makati ve hle enge lo ti don ti zo tin cheng jaw chuan ngen chan amamo ani phot chuan atana omreng tur thu in alo chang ve ta thunga yan mo po chuan a chan te ho chu man khom di rin jani nen thlen tu chu man chwa tu min thai to pa chu a thin rimin jani ti lo midang tu po mai chu a mel ma en vek ani ber a chan pa pakhat chuan engma an sha lo thu so yin yan mo zok chu a lo turin alo shil le ta ani ang mei che pakhat duk dak lo tak mai ti ya jani chu soi zu yin achung tha da dan renga chuan angai nep ti chu alang renga chu ero ati swal chiang hle yan mo chuan angai thei hau lawa ama ngei chuan ku thlakin jani chu anni zong aya lu ani thu te shil ta phiar rin anni lam la in yan mo alu tuk chu lo soi sel ve bokin yan mo thin rim chuan atwar ta lawa anau te chu soi sakti rin chung mi te sum don na chu ding chuak le theilo tur khopa ti chevek turin assistant jaw chu a shil ta nga la jani zon mu nan po poisa engza po sen ngai ma se seng turin a in huam hle jani po in yan mo wan amazon mu nan poisa tam tak se na huam ti abenga thlen chuan chutiang khopa aman na tur a shalawa ni te chuan ti in nunglam changa be chu a thiam ve don khop mai do thu the dar ma saberin england lama akal thu ani a chumilam pana akal tu ringot po airport lama chuan media lama ming che takti taka mi mel shot a lo in a sha tur te chuan chong kam na tak takin an chong khum ringa England an thlen po chuan chol hadam hau lo chuan anupui zon na chu a thok zoma ama shelo tura angai te po chuan a mel chu lo sha in nupui te phasan ching le mi te nom takani thu te mai chhana shilngam pol an lo om zela jani la in anun chu ama nun a chin le kwal ang che a in fiam pui alo tum ve bok
Germany, Italy le hmun shan shanga te a om anga thu the darin chulaman soirik lampan chuan yan mo chu beidong du haulawin akal zela miswal kutte tuarin ama po a chepel fawa liam phengphong ma se jani mu a ngaidam dil du na le nei kirle nge ya du na chu ana sat em awangin a beidong du bik lawe dor pakhata chuan jani thlakeng chuan a song le a dor ngak tu nu chuan jani lo shilok to angein a dora thil aron lei thu a lo shila yan mo chuan khoilam panin nge akala sha empty so thwain dor ngak tu in a pasal a chen thu le khovel fan kwala du thu a soite chu shilin grace sakal tumin airport lam apan thu a shila chu baka line lama anin eta wangin a phone te chu muin chumi mang chuan yan mo chuan zon chhuat thei ngei a in be se ya le chhona dilin poisa po pe zui thlapin akal san ta ngal yan mo chhuak chal tia chuan police bengal thwain a phone an ruk sak thu a report ta thunga jani po bele in a shil ang veka engkim ati thu chu ava report ta bok yan mo po police in manin assistant jaw chuan aron la chhuaka assistant jaw tak ngal po in engkim chu a poisa ti heksak adu wang mai mai ni ti ya shilin maseyan mo ta ne ro engbo ni se jani chaw alen bera wangin assistant jawan zong to lo mai tura adan na po a oi du lawa khoi muna po se ne kirle nge la tum hle man mo ta ka atlan na lama chuan konga motor tlan reng alo en tel lawa motor chuan na su ta hiala ni khoshel lawin a omzui ta ngal a harle mel chuan damdo ina lo om rengin abula api alo om boka api chuan atupa chu alaina tem wang chuan du tok to mai tura shilin jani tan pu athil ti swal chu sha thiam harve tur jate in tong lo tur anin tonga an hun chu atop to thu laina tak chung chuan shilfia tumin yan mo ero in engma ala sha thiam thei chuang law jani chan hlo na le kum khwa atan amuto lo mayang ti hlo na chuan tuam velin anupui a phasan ngei nima se engkim athiam lo ni ti shwek chung po chuan mani masel takin angai dam thei ngei be se in nei let le chu ala tum fana api chu jani byak sak sham tu rangin ngoi ngoin atan voi khat sia ngen sak le turin angena pi ipo chuan atupa amangai em tan chuan akol sak le tange nge jani po in phone chu alo chang tange ya pi chuan in thiam lo le shom ti tak chung chuan yan mo tan chuan voi khat le chia hun rem chang api le thei lo bem ni ti in shom ma ti zia te asoya jani po in aya upa ani na a za tak chung chuan hemi chung changa kher chuan angai dam ngai don lo thu shilin anin kar chu ale pe kom to lo tur kho pachia ani to thu chu alo soya na le chuang tur om lo wasiam tu ngei khan anat na dam nan aron nge na thinlung stir nung pai reng chunga akia nga cheng tur khopin amangai na te po andai zautan ya nge pi po in athutluk na chuan adem hau lawe yan mo chuan phone chu lak sakin ama nge yin janu chu bia ka tuma mase alo da dai thunga jani po a tho na lama hlotlin na sa tak changin company in boina an nei chu court lama chen fel sakin sum tam tak an hlo tura chuan a chan chhuak fel dera a nei tu te lampo rampon lamdai omni ma se an lom ngang anyang a ngit nge thopui theinan ro man na an ron siam ta rup jani a in lo lama a ho chu chengja chuan hlim takin pangpar nen lo hmakin a hlotlin na achana chuan lompui na alo hlana jani po in noi varvar hian lom thu shila lo lak sakin anin kom ngei to hle a janin tuithlit sakatum na lama chuan in tipalin chengja chuan rang tak hian alo pui ngal thwaya angai to zia a mela a mu chian thei hle jani po in chengja wa mit meng le athil ti engkim chu a hai bik lawa a thinlung chuan nar lo ma se ala in pe yin a in shelawa chengja nen chuan in mel wangin chengja chuan a fop ta hiala ma se thuyan kalma in jani chu a in la sangwat shom ti tak chungin inzom na siam le ngal mai chu ala in bei lo thu a shil tlanga amita po a en ngam lawe chengja we ro chuan lo kwa vong pa chuan shom ti lo tu ra shil ve thungin ala ka changin engma be sei let ve lo thu a shila
ama chuan adu hle ti shatop tura shilin akyanga a thei ringot po chu alom tok em a yan mo le a company lama po boina in kyam lam apan theilo na engki ma chuan alung oilo na te hritha zelin ana thokte laka chuan a chuan na sa hle a ana thokte ngei po chuan an twar pe to bik lawan yange mani nupui phasan tu an nupuiin akal sana wanga an laka a chuan chu a hmaya adik lo na le mi paten nom takani sia soi khum ve fak fak lomin company atang chuan an ban thu soin an chwa san ta dia ka yan mo chuan thin rim taka indom konin apumna achwa awangin assistant ja chuan damdoi lo pevat chumi hnu loka assistant ja buk chuan message dongin a thil mu zet chu apoi mu ema wangin yan mo po chu a shil ta ngal jani office bang chu change out chuan amit hup chunga ina lu puin atan surprise nei thu a shila chut khom na mun lai taka an din taka chuan amit hup na chu phel sakin doka na pangpar bornel tak kya nga zote duom em chu a mu zuya phur lutuk hian a oma apum bel zuye engtin nge zote adu ti a sha ti in a himza chu a mela chuan a lang chiang hle a anui to phlei thei me ulawe cheng jaw chuan school an kal lai khan straight ke thaw chu a pek lain a mu fau chin thu a shila jani chuan an school lun na ain angti a sheve chia chu mai ni lo cheng jaw chuan a ma po anin mu to thu shilin adam lawa tluka a chen pui dan te a shil fya ta ka chuan jani po in alo la shi chiang hle a mase kha pa kha cheng jaw ani angti rin ngai na renga shelaw cheng jaw chuan khata chang dai to khan adu to thu shilin mase bel pa anei ti a sha ta ka wangin atan boina thlen sak adu lawa wanga a in lak shan tak thu asoya jani po chuan ani chuan thom hnadura a cha chuma ti surun pek po khan alo shadai to ani mo ti in a sota cheng jaw chuan khalai mun kha lupu party vekani awangin a endik chupani thule a chap lai mu khan angai tu ema wangin a in sum zongang lo thu asoya jani chuan engwangin nge amma dai to in alo shil lo ti so tin cheng jaw chuan a thil ti sak engkim chu amma ngai ema wanga ti vekani thu shilin adu tak zet ti a shil non le a athu tak zia hai ruala ni lawa mase atana phurit ni adu lo thu ala soi fana jani thinlung po a khoi hle cheng jaw ne na chuan thinlung takin lom thu a shil zoya cheng jaw po lo nui sukin jani fo tuma a kun nai le lai tak chuan jani minga ron ko thom sha in yi yan mo chuan cheng jaw chu run nursonin jani chu a ron kwa ta thlop jani chu yan mo chuan ron kwa thotin a muta chu alom zia asoi mol mola janin yan mo ni ti a sha dwal dwal ro chuan anam sun ve ngal dor thung anin chen to thule ani nen in zom na an nei to lo thu chuan chiang takin a shil fak faka yan mo chuan khongai thala om tak hian adik lo ti a sha thu soin an nau te le ama chunga thil thlen tir tu lini yi po an nau te a paisak to thu shilin a thil ti phutok phuba alak vek to thu a shila jani chuan thin ur takin ani nangve lo ti sakin phasan tu zo kha ani miawa a thin lung nat na te po lo kir le in yan mo a mu chuan sheuma ti ve hle a yan mo po in ngai dam dil mol mol ma se jani chuan ama chawa oma du thu shilin chhuak turin a shil du na room lama alu bo san ta mak bok cheng jaw chuan thin rim tak hian jani mu aron in lan to lo tur chuan shil le in yan mo ero chuan thin rim tak hian jani nen anin kara in rol ve turin dikna anei lo thu alo shil ve mak thung anin chau to khop mai kin swang chuan jani na tho na lama a che that ema wang chuan alom na siamin cheng jaw po asom ve a jani ron thlen chuan a thian te ho an lo om chut bok nen kin swan chuan alo shil lok si lawa ama pola ni thu a shil no te chuan jani po a hlim ve hle in tur dom tur chu pe zui zatin cheng jaw ron thau chhuak wata anau ken lai chu ron lak sak thwain zu a in thei vak lo thu le atana in sak mai tur thu a ron soya jani chuan makte taka lo melin cheng jaw tel ve ti reng alo shelaw kin swan chuan a som ve thu shilin a tir chuan a hniala
mase ama jani pola ni ti asha ta ka ero aron man le var thu soin a chai pa ti a an lai don hle jani in ai indona ni chuan no thum nge a inangai an ti deuh tlata jani chuan lo chan tum yang ma se chengjao chuan atam lo chu lo ti main jani tan chuan a in zo sakta veka an chan te po an lo phurin an lo au dur mai an chutna lama an kan le nu chuan jani le kin shuang chu ti fal dun login kin shuang in zuwa in chau chu alom bak lawa kin shuan ero in shai rui shepa alaka aril rupu dan zong chu sha chwa sakalo tum khop maya dop chwa vek chu atuma ni ber chuta game khel ro suin an chutna an siam rem zuya bottle chu an ti viranga ako apyang chuan zo na an zo apyang thudik takin an chang tur ani kin shuang chuan an ti vir ta nga la bottle chu vir vutin a vir mang tel tela mase tu ma chulo na chu kok tlangin kongka zon lama a kok ta daya kongka ron in hong zuin ye yan mo le na thok te chuan zu chaber ber ron so hit aron lut tamaya jani mai ni law chengjao po chu alom lo hle jani chuan engti turin nge aron kalve ti lo zot ngal pangin yan mo chuan ana tho chat lom na an siam thu alo sha thu soin anu puitan chuan ti in a chaber ber nen aron lom pui ve thu chu a shil maya mi dangin an chen chin an lo soi deuh po chuan jani nen anin chen chan chu in sha thiam lo na an nei deuh wang mai ani thu soin nei let le nge ya tuma jani ero in anin nei to lo thu alo soi deuh mak thunga yan mo tan a thin lunga mun siam chu atung to lo hle chengjao po chuan in shat thiam lo na hote ati chu a chan mi puin an shat vek thu alo soi ve ta faka hote chu ani lo thu nen yan mo chuan thin ur tak hian jani nen anin kara lawin rol ve sek lo turin alo shil ve ta thunga an mit menga reng po anin saudun hlia ti alang chiang hle an chan dang te mit meng veng takin kin shuang chuan anin hnial zui zel tur chu aron khap ta wata aron thling ve ta sa ti in telve mai tura shilin an game khelte chu midang chuan an lo shil ve boka ama a ko cha thu soin jani te po lom lo tak chuan chut munan lo rem fel ve a yan mo po in zo na chu a chang ve ngei tur ani ti in eng zo na nge an nei chu alo zot ve wat an singa mi pa pakhat chuan engwanga in chen nge an ni ti an ka nge ye changa sha ta du wang chuan aron zo ta khawa yan mo chuan soi she mel hle jani po in engtin chia nge a chan don ti chu alo ngai ven ve boka a chak lo lai mo chu a chak zek zek ani ber kin shuang chuan chan har sa ni chuan chumi aya zu chu in thei thau ti lo shil ve bokin yan mo chuan zu no chu choi kangin a indon ni mo an ti vek nu chuan in talawin anin chen chan le a phasan dan te an nau te an chan dan te chu a soi ta veka jani laka adik lo zia te po in pom thlapin angai dam na be se ya akya nga la zoi zel ani thu te thleng chuan mi pa ho ngai da na chuan mi pa thatak angin langa mase me che om ve hawero in mani nupui tan po rin om theilo mi pa chu ngai dam theilo le ngai dam phu ani lo thu an lo soi ve thunga chuta anin hnal zon ma chuan bottle chu an ti vir le a tuna chuan chengja wa kok ve ta chia yan mo chuan nuam ti mel tak hian jani ne na tu na taka alo lang thut chu rahman lok sa ani empty in zo na azo ta mya chengjao chuan hlau lo tak hian dikta se enge alo ti ve mak thunga yan mo chuan chan tha in tilu tok hian jani ne na chuan alo mu empty in chengjao chuan tum reng wanga ama nei ni thu a shela chengjao wero in se ru ngat nga chung chuan jani ne na aron lan na chan chu ama na taka asyam wang chawani thu shilin atan kong a in hun ve cha thu chu alo soi ve ta mak a thin lunga jani adu na chu hun rai tak chung a thup ngat nga chin thu soin jani ne na po adu thu chu a shil non le nga ta ma se a ma ang bokin atan phurit ni adu lo thu ero a soi tlang zui nga le yan mo chuan a mai ma nge ya anu pui chu tianga adu thu an shil vel chu alo ngai thailo hle a chengjao chu ron nek popin chengjao po chuan lo do mai du bik lawa
anin swal ti ti ta der maya jani zakle shom ti lutuk chuan du tok tura thin rim taka khapin a omanom lo thu midang shilin hozu yatuma yan mo an ron zue tumiro chuan ron hnai hau lo turin vin takin lo shil thunga ni thar ron langin jani office bang chu in lama chuan yan mo chuan lo ngakin a ril ru hne tum takin jani chu rong lo bol saka janin akutliam phengphungte a hmu chuan ngai to na chu ala nei ve dewa ma se ama hmangai em tu ang ni lo a mihring pui ani na ang chawin ani kongkalama chengjaw lo lu tum mekin jani te pahni indin chila eitur chungchang velan lo soidun churon hmu in jani tan chuan atling ve thei thlo don lawanga in a in thiar fel him zuya jani chuan yan mo hne na chuan tianga voi khat maron ti to lo tura shilin a hne na aron kirto ngai don lo thu a shil li a yan mo eroin masial takin a ril ru ni a nei le le thei ngei chu ala be se ya jani chuan glass no pakha chula in avom ke ta chuaya chumi no ke ang chi ani thu shilin siam that le thei engma om to lo thu chu a shil nuwa room lam apan san ta mak khuma chuan ril ru na taka thu in ami tui chu adang seng lawa apa in abawral san do na ama enkol thatura yan mo acha lom lai te yan mo wan aven hima mangai le do taka enkol tur thu le shi om takin asiam ngai don lo ti asoi chum te ngai to le tin kha thutiam tu nge khan ati cheta vek chu ani chi a apa angai po azwal pha hle atuk lama chuan a thaunuam meu lawa office lama po kin shwang bia in chul ala tangota damdoi ina shwaya nga yemni ti ina chanu chuan aron ngai to hle a jani eroin angai lo tur thu le damdoi eyanga azia mai tur thuwa changin phone da a damdoi ei tur te chu titlarem rumin tui tak nyal po laksak tu tur po anei lawa mania khosak omzia tak chu atong chhowe ta zela aril po chamwang ma se thau tur po achakna anei lo wangin muthil le zwaya azia deuh nuwa eve mai tumin amu chhale ta zok a harle meu chuan abula yan mo chu alo omring to a ngai to mel taka apang te chu lo dekin atan ei tur te chu alo siam saka jani chuan makti taka melin enge aron ti don ti so tin yan mo chuan kin shwangin adam lauti a shil thule ama chawin ombok nen angai to hle thu shelin a thiamang to kin lo bai puya jani ron harta ka ero ho turin a shil ngal yan mo chuan aladam samlo ema wang chuan ala ngai to hle a mase jani eroin muli adu to lo thu shilin kal turin a shil ve thung yan mo tan chuan a thinlung chu a khar to ani ber yan mo po in she tak chung chuan a ho sana atuk lama jani office kal chuan kin shang chuan in mo puya somin chumi hmunawa thlen chuan alo re dia ka chuta kin shang chu bia in a thlen to thu a soi mek la chuan zai thoma sha a kongkalama chang chuan guitar per chunga yan mo churon pen lutin jani nen anin ngai zon la ya an sak thin hla ngei mang chuan a thinlung chu aron so hin saka jani po in mitui tling pama melin an nun hlui te a chui kir lo thei lo an hlim dun thei zia te kha yan mo po chuan a thinlung zong zonga jani ril ru ne tuma bein jani chu hun rem chang voi khat le cha pe tura ngenin akyanga oma adam chung hun man puya chuan a som li a janin a chan don lai tak chuan kongkaron in hongin linni yi ngei mai chu bal takaron lutin jani le yan mo te chu aron hmuzui jani a hmu cha chu amit menga alani ber ama wanga mi zong in mei tia kawa bir reng anuna man thu te soin jani laka phubalak ngei tum chuan a chem te ken sham tak manga ron vi chu atum tamaya rang takin yan mo chuan jani ven himnan alo in do ta thung jani chu phu zokin yan mo chu hlau thong takina au chula lini yi ro chuan i yan mo phasan du te nom ama wanga atur na zong te ngai to in a thin rim shik thlak nan chuan a thei angin a vit mol mola janin puitu au tak chula chuan chengjaw le gar te poron lut hlolin gar thau chuan lini yi chu an hnuk chhuak ta ngala jani chuan chap chunga ambulance kautura chengjaw chu lo nge nin yan mo chu ti har tumin a kau pa renga
yan mo eroin ama wanga jani hlau thong mela mu chuan alangai to ve tak zat ni ti sha thiamin na tak chung po chuan alom hle a damdo in an thlen chuan rang takin theater lama an nur lut ta nga la jani hlau thong taka a thu chu chenjao chuan a ko chhuak tirin jani chuan a hlau thu shilin yan mo aboral mai chu a hlau hle a chenjao po chuan thiek tak chung chuan hlau tura lo shilin akia nga a om reng tur thu in lo hnem chumi hnuwa ngai dama akia nga kirle turin thutluk na asyam ta emni ti chu azol zui boka jani eroin aril ro boy em pangin chhana engma a pe theilo thung doctor po chu aron chhuak ta sha ma jani chuan rang takalo panin doctor chuan a tha thote a taksilama po poi a khoi thui shan lo thole thisen a hlo na sata wangin cholha dam amamo thu shelin jani po chu a thota hwai damdo in om chung chuan ama jati ngei chuan yan mo chu a boy pui ta char chara yan mo po in ama alangai to tak zete moti in a be seina asang zwal hle a mase jani chuan a khoyemo ama nei zonga a om ture ro adu haulo thunga chung ko hlim tak an mu te chuan yan mo chuan an naute khadam ta se chutiang an ni ve thei ngei chu ringin aril ru chu akal thui thin hle a yan mo a chhuani chuan janin a en kolawang chawin tha takin adam le thei to a kalti raphal bik lawa ngain in nei pui som non le a bulchan pui le chu atuma a phur hle jani ron lu chan lo kwa ngal thuain a en kol na wang liao liawin adam vek to ti alo shila jani ero chuan lawin lakshan thwai pa in ngai dan dik lo nei lo tur le a pui chan chu anun na chan nan ama ain pek wang chawani thu alo shil thung yan mo eroin a benga chungong thlata jani kal tur chu shrai du na mun pakhata nei thu shilin a nyal ma hawin a kalpui ta dor dora racing chak thar lo le yin chu jani ta tur liao liawin a thaber ber manga alo ba sayani chumi mun an thlen chuan jani chuan engwanga tingi ani ti azota yan mo chuan atel lawa anun theilo thu shilin a ma a chuan a thing chi a nupuiin le tur chuan a som le ta ngal jani chuan zungbun chu mel wangin a lata a yan mo a hlim man te lul nen janin hlataka a paita ka ero chuan ding chhuak vatin makati hle a jani chuan tuibo to nu aru thei to lo thu shilin yan mo chuan a dik lo zia a sha to thu le tingi a thei ngil sak thei mai lo ala shan sak tlat reng ti in ril runa takina zota jani chuan a thei ve lo thu shilin ani po ana lo bik lawe yan mo chuan ril runa takin ama angai to dan le damdo inna a en kol na te a chuan angai dam to emu ati thu asoya jani eroin ama a chan nan aba ang chawa ngain athil ti ero engtin pon hlia khu tum se arap thlak ema in phasan na chu ti pal nilawa do than na nge ani wangin lo na in a khazo to a ril ru she om lau thong reng renga om tur a kyang kir le ai chuan kalsan mai chu a thlang fel ta zok yan mo wan ata na thil ti zong zong a hai bik lawa nukul chau chung chuan akuta credit card pakhat chu pe in a hmangaya wanga akala pek man baru let na turani thu a shila ani chuan nga tan ma ngai lo ma se ama jani ril runom nan tal lak sak tura nge nin a top nan nget takin akwa ta vongvonga mitui luang zoi zoin anin chen sang ta kumsom hnuwa chuan yan mo chu a omdan ngai rengin ala oma jani a phasna wangin pathianin a shemna a ngain anun chuan ma a son thei meu lawe jani chu engtin nge a omang a tha angem ti ngai to na nen ni tin hun manga me chedang laka phasan tu ani zia sha in ngai dam a phulo zia po a in shathiam ve to jani po aphu angein chengjao nen chung ko duom takan dina fanu duom tak nein chengjao chuan anupui a chil em wang chuan a fanu a mai fawa ngaidam indi le lop lopin anin thlem na sa thin hle a chung ko om takan din der to chung chu yan mo po chuan lo shatin jani chu hlim taka om turin anu na changin du sak na nen a thaliam ve thei tabuk a top ta